Le thlirtu zawng zawng te in zavaiin chibai ka buk leh vek cheu ni. Vawiin hi ni 16 thla hnih 20 26 Pathian ni a ni a. Kan hriat theuh angin ni 12 February 2026 khan Pu Ramsanga chu Lawngtlai tangin Burma ram sala chhuah kan tih thinah khanin Lot zuk dahin Khulai Burma ramah khuanin vawiin ni thleng mai hianin chin hriat lovin a awm niin kan hria. Chumi chungchangah chuanin AOC Branch Uaile te leh Pickup Association hruaitute leh Central Uaile thlengin ti hianin vawiin ni thleng mai hianin Pu Ramsanga bo chungchangah hianin voice an nei a, a bikin Branch Uaile AOC te An tlawm ngai em em mai ti hianin an inah te lengin tiang hian an khawhar hlauin an hnem a, khang tiang vel kha kan awm dan a nia. Tichuanin khami Pu Ramsanga bo dan chanchinah khanin hei a kalpui a nau a nau hi Pu Thlamuana an tih zing an tih mi kha a ni ta. A ni hnen atang hianin a u bo dan te an kal dun dan te pawh kha kan hre chho turah te pawh ngai ta ila. Tichuan hmasa berin zawhna lamah kan lut ang a, hei ka bulah hianin Pu Thlamuana, Pu Ramsanga nau kha a thu a. Hmasa berin Pu Thlamuan, i eng veng atanga eng khua atanga rawn kal nge in ni tih kha sawi a rem em? Keimah hi kan nu hi Lawngtlai khua ni avangin Aizawl atangin ni kum hmasa hang a rawn chho maw? Chuan ka u hi Melbuk lamah nupui nei vangin Melbuk lamah khan a awm chho ve thung a. Umm chuan i u tuna Pu Ramsanga hi Lawngtlai AOC ah hian thla engzat bawr vel nge a awm tawh? Umm amah hrim hrim hi chu a rawn chukna hi thla khat vel chu ni tawng maw? Mahse helama awm hmun ngheh an tum avang khan eizawnna avangin tikhan amah khan a hma sut tu tur khan a rawn chuk thla hmasa. A nih tak chu. A nih chuan unau engzat nge in nih? Keimahni hi unau paruk kan nia chuan mipa pathum leh hmeichhia pathum kan nia. Mipa ka u te pahnih hi an awm a, tuna mi hi ka u chiah nia ka nau te hmeichhia pathum a nih tak chu. A nih chuan tuna i u chin hriat lo awm ta hianin nupui a nei em? Nupui a neih chuan fa engzat nge a neih tih te pawh kha sawi a rem chuan a. Nupui a nei a aw chu Melbuk ah chuan chu chu Rokhumi a nia. Chuan fa panga an nei a, hmeichhia pali leh mipa pakhat an nei. Umm umm a nih tak chu. Nia kha ih ka bula thu hi Pu Thlamuana tuna Pu Ramsanga bo ta nau kha a ni a, a bo ni hianin a nau nen hianin sala chhuah an awm a, chaw te pawh an ei tih thu te pawh kha kan hria khang tiang te pawh kha kan la inzawt chho zel turah te pawh ngai ta ila. Tichuanin ih zawhna kan luh hmain kha Pu Ramsanga kha Melbuk lampang Khawchhuak niin Lawngtlaiah hianin an awmna la rei lova, tunlai hian Burma ram a buai vangin Lawngtlaiah hianin enge eizawnna lampang te ngaihtuahin ti hianin Lawngtlai hmunah an rawn pem a, ti hian van buaina ti tawh mai ila kan sawi sualin a rinawm lova, a han tawk ta hi pawi kan tihpui em em mai a, chumi chungchangah chuanin Mizoram mipuiten Pu Ramsanga bo dan chanchinah hianin kan ngaihven a, hemi chungchanga hi a zau zawk leh a detail zawk a hriat te pawh kha kan chak avangin ti hian a nau a kalpui kan han kawm kha a nia. Tichuanin Pu Ramsa eh i u Pu Ramsanga nen khanin engtik ni ah nge Burma load dawh khanin sala chhuah kha in pan tih kha aw chiang deuh fek fawkin min han sawi sak dawn em ni? Lawngtlai tang hian Bungrua kan load a, zan dar 11 velah kan chhuak a maw? Chumi in load ni chu ni 11. Ni 11. Aw. Chuan zan dar 11 velah kan tlan chhuak a. Chuan a tuk ni 12 tlai dar li velah sela chhuah chu kan lut chauh. A nih tak chu. Zan khua niin tlan ta. Aw, zan khua leh ni leng ang a nih chu. Tichuan sala chhuah chu sala chhuah chu in zuk thleng ta a. Aw. Tah khan i enge In zuk awm deuh mai mai nge khalai bawr vel a kha? Umm kan bungraw phur kha thir rit deuh hlek khi nia maw? Min unload sak lawk thei lo vang khan kan riah dawn tho tho vang khan hmanhmawh lo khan dar li vel atang khan tikhan kan awm hahdam a chuan dar riat velah khan chaw ei tur khan hotel ah khan kan kal la chuta tang chuan ka u chu a chhuak bo ni ber chu. Chaw ei tur a inkal kha i u kha a chhuak bo nghal ta a. Tichuan ni leh a lo i u lo haw harh si avang khanin Nangmah khan i va zawng ta niin kan hria a. Helai bawr velah kha i han sawi zau dawn deuh hlek te. Chu chu khatia kan han awm hahdam te te kha zan dar riat velah khan chaw ei ang u kan tia. Hotel ah khan kan lut a, kan riat tawh dawn tho a, kan tlan tlei var sia chauh a na em ei. Khawnge no hnih khat theuh chu in ve teng u kan tia, mi paruk kan nia maw. Lawk zu chu tun hmain a in thin em zu kha? A in ve zeuh zeuh mahse chutiang in lutuk an lo aw. Aw chuan sawi chhunzawm rawh le. Chuan khatia ka han titi vel kha amah kha a titi ve lem chuang lo tikhan a lo thu ve mial mial a, a kal khat em avangin a kal ngai loh deuh avangin tikhan kan titi ngaithla khan chuan a tho thur kha a chhuak ang aw. Chu chu ih chumi hnu chaw ei hun dawnah chuan kan thil tih zawh hnu chuan darkar chen ve vel chu liam tawh ang. Tah chuan chaw ei tura ka va zawng kha ka thiante pawh hrilh lem lo chuan ka va kal kha a motor kha a lo awm ta si lo va. Chuan kha kha kan zawng tang tang a zan thil tawh nen an motor number pakhat te te va en kha chuan torch light ka nei bawk si lo ka va bia ti khan a zau sia motor ding a tam sia. Kha vang khan ka zawng hmu lawk lo a darkar khat chu a lut lo deuh mai thei tih ah khan ka beidawn tawp ah khan helah ih ding lampang ka ti mai a khami kilah teh khan a motor kha ka va hmu fuh hlauh a motor pakhat. A motor i va hmuh chuan load chu a la in an load lo phur aw a la phur reng ta aw chuan sawi zel rawh le. Chuan a motor ka va hmuh kha motor pakhat hi motor pakhat leh rickshaw pakhat hi lehlam lehlamah hian a lo awm a maw. Chumi inkarah chuan a tlan lut tur kha a leng ta si lo kha a motor hma khan Yada pakhat kha a lo va to a. Chumi Yada chu registration ngei hre thei a. Chhiaha registration nia maw? 03 maw? Chuan an sawi leh dan chuan kawl ho khan an lei a nih awm e sala chuan. Chumi Yada pick up a chu kawl ho khan an lei ta a. Chuan han sawi chho zel teh le. Chuan khatia ka va hmuh kha chuan Motor kawngkhar pawh a lo in lock vek a, ka u pawh chu ka va hmu lo chuan kawl ho pawh chu ka va hmu chuang lo a tumah khan lo awm tawh lo a, chuan khatia motor tha taka in lock kha chuan khawiah maw a vak raw lai anga a tei harh dawn niang tih rilru pawh khan ka let leh ta tah chuan ka thiante ho pawn lo mu tawh a then kha chu chuan khatia kei pawha ka mu ve leh mai a mahse ka muhil theih chuang lo a zanah te khan ka va tei ve leh rup thin a ka hmu chuang si lo a chuan a tuk zingah khan khawvar vel leh khan ka va phei leh a a motor chu a din ngai ngai tho khan lo la ding a chuan a bula kawl ho chu an lo tho tawh ta a nih chu kan zawh khan khawnge hei a rei var a khalh tupa hi khawnge awm a ka tih khan ka hre lo tih ang deuh khan tihian an kut min tih sak a masibu masibu tia tikhan min min hawi san zel a ka beidawng kha ka thian te bulah ka va let leh a chuan kei kha ka rilru nuam tawh lo motor ah khan ka awm a a steering kha ka bawk a tap a hnu khan ka thian te ho kha ka kai tho a ka u hi a awm dan a dik tawh lo nia a lo la lang lo tun thleng in ka tia chuan min va kalpui kha ih kawl tawng thiam pakhat min hmangtu ve deuh reuh kha a lo kal ve pu vula kan ti mai a ta khan an zawh khan nizanah a tei a tei a tah hian zingah kan sawi fel dawn nia tia a tei a tei a an tia chuan a nih leh khawnge awm kan tia khan zawh chik deuh khan a chahbi leh license khan min rawn pe nghal ta ringawt a maw. Umm chu chu lawk an pawt chat lawk ang cheng a maw zingah kan sawi fel dawn nia tih lai taka chu enge i Chumi rin chu zawn thiam em? Kawl ho in khami a motor sut chungchang kha sawi fel an tum ni ang khan an sawi a nih chu. Aw i u chuan Pu Ramsanga khan kawl ho motor Yada pickup 03 motor kha a va tai palh ta a. Chu lai bawr velah chuan a inhnial deuh nge nia kan sawi fel dawn a tih lai taka kha. Chu chu kan sawi fel dawn a tih taka chu ka u tawngkam anga an sawi chu ni ta a ni. Aw kawl ho chuan. Aw chuan tah vel leh khan chahbi kha mi rawn pe a motor hi dah sawn phawt lo mi tia a license leh chahbi kha mi rawn pe maw chuan ih ka dah sawn dawn khan ka lut kha a phone ka hmu a tah phei kha chuan ka rilru nuam tawh lo chuan dah sawn rawh dah sawn rawh min tia mi rawn tur luai luai tak ah khan aw ani chuanin thla te kan la ve hrim hrim ange ka tia ama phone ngei pawh chuan thla ka lak sak ani ka u phone ngei pawh chuan ani tak chu ani chuanin i u motor chahbi leh phone te pawh kha motor ah khan Bonnet cover chungah an lo dah tawp tihna nge? A phone a kha bonnet cover chungah an dah maw? Aw, chuan a chahbi kha. Chahbi leh a lai arriving license kha anmahni kut atangin. Kawl ho chuanin a rawn la ta. Aw. Tichuan zinga i va kal khan i u chanchin i va ngaihven khan kawl ho khan chahbi leh i driving license chu an lo pe ta che a. Chu keimah vawi khat ka va kal kha chuan min la pe chuang lo. Khatia kawl tawng thiam kan hruai khan i kan han zawh chik deuh khawnge kal khawnge awm tih vel kan zawh chik deuh khan min pe chauh. Umm umm ani chu chuan ka u hi khawi nge awm i tih khan ka hre lo tiin an chhang ta che. Aw. Ani tak chu. Chuan engtin nge i i u motor chu load kha la phur reng dawn si a. Chuti chuan Lai bawr vel a kha. Aw a bulah a bulah khan min side sawn tir ta in ding phawt dawn tia maw. Chuan i an kal bo daih chuan keini khan zawng kual ang u nih chuan kan tia. Keimahni ho khan dawrah te tikhan kan zawng kual a. Chumi chu let leh lawk ta ila maw? Chahbi i u motor lo kawl tu chu lo hmang eh Lawngtlai tanga sala chhuah hmang tu nge nia khulaia sala chua lo awm ve hrim hrim. A motor sut a ti chu maw? Ai chumi chahbi lo ken sak tu chu. Chumi i sala chhuah lo awm sa. Sala chhuah awm sa maw? Aw sala chhuah chuan a motor a kha an lei avang khan an awmpui nih chu a kawl ho chuan. Mi engzat bawr vel nge an nih chutah chuan? A lang a, inthurual ang deuh awm kha chu pahnih an ni mipa ve ve nia. Mipa ve ve. Tih loh kha chu mi mi hei mi zi huai huai chu an tam mai. Umm umm umm. Tikhanin i u motor chu chahbi a pe ta che a, chuan nangin i side that sak ta a, chuan bungrua pawh chu i unload tir hman nge khalai kha. Khami kha khatia kan han zawng kual kha rei vak lo e aw darkar hnih thum vel chu maithei kan zawng kual ve ta a ni. Umm umm. Chuan khami kan zawn hnu khan chaw te ei phawt ila an tih ka thian te khan chaw kan ei kha kan ei kan ei lai khan pick up a kan association hruaitu padik a hei hi a rawn tlan ve hlauh a ka mi bulah khan thil awmzia kha ka sawi a chuan kawngah te in rawn hmu mial em te pawh ka ti a maw chuan kan hmu mi lo chutiang a va ziah lo ve te padika khan min kal kual pui ti khan an office ah te office pawh kha pali lai kan kal a maw engmah chutiang in ka hre lo tih vek khan min chang a nih tak chu a zia lo la zia lo hle mai a tiraw a nih chuanin ka mi i u ina i u Ramsangana Yada pickup 03 registration kha a va tai palh khan A zan khanin a inhnialna kha chu awm ngei niin a lang a, zing karah kan sawi fel dawn nia kha ti ta. Chumi pick up a va tai sual palh a chu i va en sak em? A chhe viau em? Chhe lo e. Chhe lo maw? Aw, ka u motor pawh pakhat mah a rang lo. I maw? A rang deuh sek ringawt a mi. I engtin nge ka sawi ngaw chirh chirh vei tu a dang tu ang kha khatiang kha chhe te hian a thle a aw chhe te a thle a ni mai. A bak engmah a nawr lo aw. A nih tak chu. Tichuan, i u motor chu tikhan i side tha a, bungrua te i unload ta a. Aw. Engtinge chhun velah khan i la zawng zel nge nia? Chu chu maw? I khaten pahnih khatte nena kan zawng kha kan beidawn a hnu lamah khan khatia min tih kual min tih kual avang khan Lawngtlai lama kan hruaitu dang tho te kha pahnih ka chuan a han phone a maw? Tichuan lo chho sela helam atang kan ngaihtuah dawn a ni a motor chu khata dah reng aiin lo chho phawt rawh se amah pawh inah pawh a lo haw thut thei a tia phone hi khutah chuan a hman theih loh hrim hrim a signal awm lo tawp ang a landline pakhat hi an nei a chutah atang chuan kan phone ta maw chuan khami kha an phone chho kha bungrua kha chawp leh chilh khan kan sawi a kan unload tir a leiah khan min dah tir tawp ta maw chuti chuan kan rawn haw chho chuan i u motor chu i rawn khalh chho ta a. Chuan AA kha duty an awm ngei ang a, AA khan information ang chi kha i pek a ni em? Aw chu padik te nena kan inhmuh hnu chuan a bulah khan duty post a awm ve tho maw? Tah khan kan zawt a chuan an sar pakhat pawh kha min chah tlak sak a, nizanah man te hren te in nei em kan ti a, chutiang engmah man leh hren kan nei lo. Chuan report pawh kan dawng lo tih khan min chhang a chuan khitah a chhakah application eng nge ka hre lo application a ti maiin ka hria chu chu han ziah tir ro min tia kan kal a office pali chu kan va kal a mahse tumah chutiang ziahna tur leh a awm lo a chuan khitah zawk khitah zawk tih khan kan ri ral a kan beidawng kha kan lo haw chho tuk. Chuan Lawngtlai in rawn thleng ta a, AOC branch uaile te hnenah khan thil awm dan kha i hrilh chho ta teh aw. A nih tak chu. A pawi hle mai a, in chanchin kan hriat rual hian Mizoram mipui te kan lainat em em cheu a, i u te pawh him dam taka in hmuh leh ngei theihna nan duhsakna sang ber pawh kan han hlan cheu ni ta sela. Tichuan kha a nau Pu Thlamuana sawi ang khanin a u Pu Ramsanga hi ni 11 Zan khanin Lawngtlai tangin Burma ram sala chhuah load zuk dah turin an unau hianin Motor pathum kan inzui a, ka in Nangin motor dang i khalh ta. Aw, LPK ka khalh thla a. Aw, aw. Chuan ka thianpa Nehemian min zui a, chuan i ka u leh a driver spare tur pianga tuna ka motor rawn khalh chho tu tur hi an kal dun ta a ni. A nih tak chu. Chuan Pu Vula leh Ruat Thara an kal dun bawk a. A nih tak chu. I kha kha a ni ta. An unauin Burma ramah. Load an zuk dah thin a, tichuan Burma ram sala chu a tuang takin an thleng a, tichuan chaw te pawh an ei a, zanah a u kha a motor awmna lamah a va kal a kha, Burma lampang tute nen nge an hming phei chu kan hre chuang lo va, ka mite nen khan zingkarah kan sawi fel dawn nia tih kha an thusawi A u thusawi a hriat hnuhnun ber kha a nia tichuan a nau Pu Thlamuana'n a u a awm loh rei em avang khan a mang angin zing zingah a va ngaihven leh a, a u chu khang tiang khan a u motor phone leh chahbi leh driving licence a kha Burma lampang hnen atang khanin a hmu ta mai kha a ni ta a. Khang tiang vela kha Pu Ramsanga bo dan chanchin chu a ni ta a, thil hi hriat thiam har khawp mai a. Tunah hianin Central Wale leh Pickup Association hruaitute leh Branch Wale Lawngtlai AOC te nen tangkawpin tunah hianin hmalak dan tur te pawh an ngaihtuah mek niin kan hria. Tin, tunah hianin Branch Wale Lawngtlai AOC hianin tlai lampang dar thum thleng hemi Pu Ramsanga bo dan chanchin hi update awm thei lo anih kha chuanin Lawngtlai Paltlang zawnga lir thei Aizawl tang a ni emaw district hrang hrang atanga Lawngtlai paltlang zawnga lir thei ih enge lut lampang hrim hrim kha chu an block vek dawn a ni tih te pawh kha kan han sawi ve leh nghal bawk ni ta sela. Tichuan a tawpna atan sawi duh tam takin in ka ring a i u bo dan chungchangah hian lawmthu sawina tur emaw branch Wale te hnenah lawmthu sawina tur tam takin in ka ring a central Wale pawh ni ta se. Lawm chu sawina tur i nei ang ang kha min han sawi sak lah tichuan kan hun kan duh tawp mai dawn ni aw. Ni e, veng chhung hruaitute leh Central YLA lam te an fel a, tihian kan awmna la rei lo chung nen thil engkim min buaipui a, chuan kohhran hrang hrang leh hmun hrang hrangah ka u chungchanga min lo tawngtai pui tih kan hria. In za vaiin Lalpan malsawm se ka duh. Le, inkawmna hun tha min siam sak avangin i chungah leh i chhungte, i nu leh pa leh i nupui fanau te chungah khan lawmthu kan sawi aw. Le.